Kinds of sets, Sets chi hrang hrang te kan en dawn a ni. A hmasa berin empty set or null set or void sets an ti a, chu chu a set contains no element a ni. Element nei lo kha empty set a ni. It is denoted by slash zero or a brace an ti a, a chhinchhiah nan class slash zero kha kan hmang thin dawn a ni. Empty set ah chuan element a awm lo tih kha hriat tur a ni. Example, A equal to x such that x belongs to natural number x is less than 1 tih a ni a. Set A ah hian natural number 1 aia te ziah tur a ni. Amaherawhchu natural number zingah 1 aia te a awm loh avangin set A hian element a nei lo tihna a ni. Chuvangin A equal to slash zero or bracket kha kan dah mai a ngai a ni. Chuan number 2 ah non-empty set. A set contains at least one element tih a ni a. At least one a nih chuan a tlem berah element pakhat tal a nei tur a ni tihna a ni. Pakhat aia tam pawh awm thei tih kha hre ta ila. Example ah set B equal to x such that x belongs to whole number X is greater than 7 less than 10 tih a ni a. Khatah khan set B element kha 7 aia lian 10 aia tlem ziah tur a ni a, chu chu 8 leh 9 kha a ni. Tichuan set A ah khan element a lo awm ta a, chuvangin kha kha non empty set a ni. Element a awm hrim hrim khan zero pawh lo awm sela bracket chhungah khan chu chu non empty set a ni vek a ni. Singleton set The set contains only one element. Element pakhat chauh nei ang chi kha singleton set an ti a. Example ah set C equal to x such that x belongs to integers, x is greater than 10 less than 12 tih a ni a. 10 aia lian 12 aia te ziah tur a ni a. Chuvangin set C ah khan 11 chauh kha a awm dawn ta a. Element pakhat chauh a awm tihna a nih chu. Chuvangin khatiang kha Singleton set a ni. Number 4. Finite set. A set contains a finite number of elements a ni a. Awmzia chu element tawp chin nei sawina a ni. A element zat chhiar theih tih te pawh a ni ang chu. Finite kan tih hi then chuan finite te pawh an ti a. A lam dan kha chu In duh duh dan a ni tawh mai. Empty set kan tih hian element a nei lo kan tih tawh kha. Chuvangin empty set chu finite set zingah hian a tel dawn a ni. Example ah d equal to 2, 3, 5, 7, 11 kan hmu a, khatah khan element zat kha kan hria a, a tawp berah 11 a awm bawk a. Hetiang chi tawp chin nei ang chi kha Finite set a ni a, element awm miah lo mahsela finite set a ni tho tihna a ni. Number 5, Infinite set. A set contains infinite number of elements. Infinite tiin kan chhiar thung a kha kha chu. Element tawp chin nei lo, element zat chhiar sen loh sawina a ni. Example ah set E equal to x such that x belongs to whole number tih a ni a, e ah khan whole number ziah tur tih a ni ringawt a, whole number ho hi a tawp chin tur engmah tar lan a nih loh avangin infinite a ni. E equal to whole number chu zero atang in tang a, zero, one, two, three, four a kal zel ang a, a tawp thlengin infinity kan dah kha a tawp ah kha kha tawp chin nei lo sawina a ni. Ka tih ang chi kha infinite set a ni. Number 6. Equivalent sets. Two sets having same number of element tih a ni a. Set pahnih an element zat in ang a, an element neih inzat sawina a ni. A symbol chu kha kan hmu a kan tarlang a. Keini chu plus and implies kan tih ang chi symbol kha kan hmang dawn a ni. Kha kha lo thinchhi leh ta ila. Example, Set A equal to 2, 4, 6, 8. Set B equal to A, B, C, D. Kha kha A leh B kha kan en chuan set A ah khan element pali a awm a, set B ah pawh element pali tho a awm a. Chuvangin set A and B are equivalent kan ti thei ta a ni. Chu number 7 ah cardinal number kan nei leh a. Cardinal number of a finite set. The number of distinct element in a finite set kan ti a. Finite set a element awm zat sawina kha a ni. Set A a element awm zat zik dawn ta ila. A lema kan hmuh ang khan small letter n kan ti anga bracket chhungah a set hmingah kha A kan dang a equal to element zat a kha ziah mai tur a ni. Example ah A equal to x such that x belongs to whole number x is less than 10 a ni a. Whole number a mi 10 aia tlem tihna a ni mai a. Tichuan A chuan 0 atanga 9 thleng kha a lo tluk dawn ta a. Chuan cardinal number of set A kan ziah duh chuan a hnuai mai ang hian kan ti ang. N kan ziak anga bracket chhungah A kan dah anga equal to A a element awm zat kha dah tur a ni. Khalaiah khan A ah khan element 10 a awm a, chuvangin cardinal number of set A chu 10 a lo ni dawn ta a ni. Kan chhinchhiah reng tur chu infinite set chu element zat a hriat theih loh avangin cardinal number a ziah theih loh a ni. Khang ho kha set chi hrang hrang te an ni.